Let's hear to te itu kincu pathian ni te ani boka chu wangin love song lampang hoilovin gospel lama po zai pol kan hoidon ani ei pubuang len kunga ngai om em maya ani khanin mizo christian te tam bik chuan la tha tak tak le kan tharau non chom tak tak mai hla men phu sakha aboral tamai po hi awiyom em ani chu wangin tun huna hian ala ahlapua kadam na cross te kha ganon react don ani cross thu chu boral mek ke tan chuan a nan sia chandam mek ke ta chuan pathian thil ti theinan cross thu chu boral mek tan chuan a na chandam mek ke tan chuan chandam mek ke tan chuan thil ti theina ani o cross big den husit chin ma se o cross mi den musit in lo go dream ma se ke chu kadam na cross ka thiam chana hallelujah cross ka thiam chana ani lo min ka pon zelo lo min ka pon zelo kadam na Christa cross an chin hi chuan tu re ka nei lo soi tu chuan tu re ka nei lo soi tu ko ka nei lo kadam na la Christa cross tu chong lo ni chu kha kan hrianga pubuang len kunga khanin an sak lak lo lai hana ron hril thin ani ta kham boru ka van siam takyo katia mi pa la hril thiam ti mayang katia ga la chang lo sei thiam ka chuan la chang an lo sei hianin boru khi ati dang lam or zel biakina te po ni se mi pa lan hlim taka an ron lam chua la chang an han sei dup mai hi chuan biak in chung boruak te kan zai boruak hrim hi ati dang lam ok thlen ani chu wangin pubuang len kunga te zai nun chan pakata hian ama pubuang len kunga na phur tak maya ahla lo hril thin le a thu a zirte a thluk a zirte a lo war ve thin na lai he hi a poimo ka ti khop mai hianin kan ngai thlak dan a boruak he a siam dang lam sa thrin ka ria an zai po hi tinung em in ani in ka ria ne na te mangin dam na ka lo song tina te pangin ro na te mangin aram ka lo bola mo se ka muzolo kamwa no from pinchu kadam na tulal ka natural pa cross to chami ani amen obil ka puang sel to ni hallelujah ka pon zelo lo min ka pon zelo kadam na basta tin Christa cross and chin hi chuan tu re ka nei lo soi tu ko ka nei lo kadam na krista ko dam na la Christa cross tu chong lo ni chu ala thu hi ngai to tai la kan hriat na te kan thiam na te ri ho te chuan ni thlamuan na hi men van pelo ve chiang tak hriat na te thiam na te hi chu apung zela khowela kanom chung chuan tin va sira va hriata va thiam thei kha ani veka chu ti rula ro chuan thlamuan nai ro hi chu keimanin kanin pe thei lo mel mam hung ber chu thi na ania chu thi na chuan in min room thaya min ti hlau thong fo thren
mi tam tak hi chu kan ni ve tho ka ring kan che vela thina rap thlak te emaw thina hrim te emaw pawh a lo thlen hian mihringah hian anxiety a siam thina hlohna te kan nei phana se em thina thi ve mai hlohna te pawh mi tam tak phei chuan an nei na sa thin chu vain thlamuan na hi mihring nuna hian poimo em maya hebrai ho phei chuan in anin mu a chibai in bu na tan shalom shalom an ti nge ni muan na lo omro se ichia muan na lo nei ro tiang chi kha ani berang chu atuma chu wangin muan na poimo ma kan hriat na le kan thiam na te kan fin na zong ten muan na men pathei lova amai ro chu cross a kan ven che na tak tak ali suwa kan ven che na tak tak ro chuan muan na men pathina ne Thiếu tăng song cho nên cái himin rồi thắng ta amen hallelujah song cho nên cái himin rồi thắng ta cái bốc cái lốc là tur thiếu chết chúng ta sao cái lần cái chăm tâm tu amen hallelujah हम लोग पे हो Longing the Ponzelo, longing the Ponzelo, the dumb the Christ, the cross and sin hallelujah Tuan tu reconelo, soy tu popanelo, the dumb the Christ, the cross, tu cholo. Quy tê lâu in lung quy lâu kia Quy tê lâu in lung quy lâu kia Buồn zar lâu kher chua kinh có bel po thim zo Buồn zar lâu kher chua kinh có bel po thim zo Yang em thil ti thei cross ti ro quy yo ro quy em te o Cross ti ro quy Sual boy oh salen na thenta baro pu em lo pa chu fakin o bro se lo bin ko puang sel to Longing the Ponzelo, Adam the Christ, the cross and sin tu reng kanelo Reconelo, soy tu pocanelo. amen hallelujah Christ the cross, tu cholo richu. amen hallelujah Adam the Christ the cross, tu cholo richu. amen zai pol hi chu ahla thu thiam le thiam lo a henin kan zai nun le nun lo hi chu in nga thui khop maya ahla copy en chung te hianin nung taka zai hi chu a har phian zela a chan chu a thu hi kan hriat chiana a thu a kan chen thata a thlu ka kan buai lo bok hi zai nun nan chu na poimo em mai ni ti sual lau dei chunga zai chuan kamia khanin a chen theilo reng ani chu vain hei pupuang lian ku nga tim te ho hi chu an hla a hian an chiang em a thu kan bel boka a thu an bel boka chu om mai pa pon sa se ngai tu lem lo pon an sa chuak thei vekang chu tiang khop chuan an bel ma se ti hianin pupuang lian ku nga bula hi chuan zai tui lo har ka ring an zai hrim a hian chu chu apoi mo ka tia zai pol te po hi ni tho mai kan thiam chian le kan hriat bel a thluk po kan bel boka a thu po kan bel bok na hi chuan kan zai hi lo nung deuh nge zel chu zai pol tin te po hianin chin thana kan nei poimo hlein kan hria chu chuanin kan zai kha ati nung zelanga ti ve ro a chuan ko hram mi te kha kan chom tha thin don ani
an zai thiam hle mai du ta khang